Milarte hitil chishang shanga anzein Thiamthil an nga chin le a lemchan lam zaile modeling lam antithede ufurani ti kan chiat kha ni e an Thiamthil wanga lar an ni che renga masen lar na chan ni lem lo Thiamthil le ti thei maksak tak tak an nei ve ful thawa mase chin te hi chu he video lo thir tu te nge po ina kan ti ve thei mai tur chi ani ti hi ka sheru kiaw maya khaima o kan soi thadia dia tanga anti dan video lo lang ang hian lo ti ve chin ngala o sam ve dewa kan ngai te po oma ma se kan man tan lai bo ru ka ni boka han ti ve chinila kan limpui phian mai thei ama sabera chuan SELENA Gomez hezai thiam nun ne mel tak hian talen dang lam bik tak ane rin chu har sa ve viawang Capital FM ina an interview to min SELENA hian agam chelai chu sang taka pik chhuakin alo dong le chat theiani kanjin lo lam takani mai thei he onei chatak hian zaile lem chan chau lo po alo thiam thawani hi chen khatan chuan a ho viau mai theya ma se hanti ve chin chim la ho tak angalang ma ni se ke chu ka ti ve thei chak lo mai in lo ti ve chinem ole nexa kalang Taylor Swift Taylor hi ahlap phwa tele azai thiam wanga sia kan ni a ala chu tam taka ama mimal chanchina omchina wangin amanga ina lam tuang zo po kan siat puinwal hlom ome henu hi hlapwa le zai chau thiam alo ni lem lo Vogue 73 questions interview an nei chumin talen magdang lam takine yem tian zo chuan ani chuan double jointed elbow ka nei ti ina changa chu chu ru inzom na lai na sataka ti che thei chin ang hi ani akiu ru akwal na sa ve kho pangle aban pahni mar at chung si in akiu le kiwa in sik tir thei ti na nei chu hei hi chu a ho e mai ka ti dewa ka thei ve ta ti ka lo soi man deuh thua ka ma se ka ti china ka lo la ti thei ve le chuang hau lo mai ka van in nui na sa tak em han ti ve chin ma te u Gigi Hadid hian runway ya catwalk ati ve ma hian Jones Robbins 2007 Christmas album backup singer alo ni ve nge to a modeling lam chau ni lovin zai lampo alo ti ve thei phian ani nge turani hei hi chu platform angai tat mai nexa kalang pop star ni hi thil ol sam lo tak mai ani a fans te media le mi zong in engtik lai po in perfect rang turin an bei sayang che chu arena hian a hre chiang le a me chero pui tak ni in khovela zai thiam hlapwa thiam le lemchan thiam takani ti aron phau chuak zela hei mai ala ni lo thil dang thiam po ala nei nuala NT9 arena hi musical impressionist zai thiam dang te zai dan zir thiam tak mai ani boka Britney Spears te Celine Dion ti te an zai dan angin thiam takina zai thei ani The Tonight Show with Jimmy Fallon, Nursery Rhymes, The Wheel on the Bus, Christina Aguilera zaidana asak te hi ang takani hei po hi bathroom la practice ve turani hi Nina Dobrev Milarte hian an talent chen khatte medang in an siat pui an du vak lo po a om thei tho boga he Vampire Diaries star Nina Dobrev ve thu wero hi chu a co-star Ben Platt chuan interview an nei dun trumin Nina rep thiam reu zia hi asoi chuak tan nu rawa show host tu Victoran rep turina ngena ma se Ben hi in thiam lo la in alo phat mar sakle ani ma se Nina rep hi SPF with Nina Dobrev mu tur lo om lowe lo en chin ve ma te u engi an reng Kendall Jenner Kendall hi reality show a nulak mel chatak mai chau ni lovin international supermodel ani ti kan chia a tin social media lama po alar em bokani Karjan chungkwa ani wang ringot po hian media ten an umzui na samai boxi a atan po thilzep chen chu har save viawang 73 questions with Vogue interview an nei chumin a Thiamthil dang lam bik tak mai an zo chuan Savasham dan ka thiam ti in a changa interviewer in ti chin tura angen chuan alo thiam ngang mai hei hi chu makkati hle mai a thiam zia hi angai na ka shachak lo mai Hailey Bieber he model na tak hian fashion lama lian tak Tommy Hilfiger guess le Ralph Lauren tetan fakna a ain lan fowa ma se a Thiamthil dang lam hi ani ang model landan nal chia ngai to tan chuan ain melem lo khop mai kumsang ni som parat April tha a Jimmy Fallon The Tonight Show a beer bottle a hampangina hon thei thu shilin a hong nge a he show ti chu ani hian Hailey hian Justin Bieber ne na changa phone call a don ngal thu a soya a talent alo ngai lut sakhle ni turani kumsang ni som ni Jimmy Fallon show a ain lan le tumin Justin nen inzom na an nei chat le theya wangin Jimmy ne na hian lom thu a shil nge ni beer bottle chin se hon hi chu
a hon tur mai om lo wang chaw thiam lo ka ni melin ka sha om ta se chuan practice nuam ti kan tam veo long mo Justin Bieber he Grammy Award tam tak lo dong to tu zai thiam hian a zai thiam na ba ka amel thatna wangin khovel thalai ti an ne ema tulai pop star a chuan alar ber pol ani ve chiang ani a chanchin hote po hi mi inan ngai ven em ringot maya a hidden talent lama Rubik Cube hi minute ni chungin arem dik vek thayani keini mi pa ngai ta na thil har satak mai hi Bieber chuan artificial intelligent ang main rang takle ne takin rem zo vat thayani mi pa hauta na challenging khop mai kalau kya nang cheunga ma se rem zo har mailbox ya next sa ka kalsan mai don cheu Camila Cabello Fifth Harmony lead singer Lui Hian lar turin talent anei chato ka nge ti chu a fin fia zela Camila Hian talent anei chat dan tur chu kan chi thiam mayanga he zai thiam hian alei hi zainan chau lo po alo mang thiama alei hi nim chi khat cover na ang main ati khor thiam ve tlatani adang dai chin mangi he tianga alei ti khor thei hi passive gene wangani anti Zendaya Spider-Man Homecoming chang tu no hian atalena soi hi kati ve chak song tak mai ani a ice cream a hamanga ei thei thu a soi ani tunlai ice cream dor in hong se chuan kati ve chin chak male ha chau lo po in fiante ei ti po ka Thiamthil boka sim le kan du ke ma hi kan du ya za tel tat Jessie J hi ahlam na saber big white room a phwa hian kumsom pasari chawalani a he British superstar hian athil tonte fui tu amangin la apwa chunsom zela lalar tam tak nain price tag bang le bani tap te phai chu kanche ve hlom ome Graham Norton showa Jessie hian a talent dang lambik phok chuakin muisip tlat chungin a zai theini a soidanin ano panlai atanga athiam to ni in bom chunga min khum ta tlat se engtin nge ka zayang ti in alo inzir china chu tiang wanga thiam chu ani ome he hi chu hardon hanti ve chin ula thiaminom chuan in chuang takin comment lama ronin show te u abon riau mai Bellaton hi Hollywood star tan chuan thuruk nei har sa ti shechiang tu ania ano panlaya changin modeling a aluta kumsang ni pathum khan a movie role ma saber Matt Damon nen stuck on you an chang du na ni ma se a chanchin hi tam takin an la shan lem lo om ve boka apala ma changin Cuban kha ania a first language to Spanish ani ma se offense tam tak ten mak anti ber mai zo ka chu ale ti thep kwal thiam hle ni hei ba ka hian a om ru hi lungphu ang main ati pong chuak thiam bokani hei po hi haudeu angin alang na a le han ti the kwal vel hi chu ka thiam vele chuang thlat lo amak thei Cara Delevingne Cara po hi amel thata wang hian magazine cover tam taka an mang to a hei mai ba ka hian Hollywood lamlu chilin film chanla alo thiam le zel boka a fan strength khatte phei chuan music lama po a hlo thlin theian ring hialani a chan chu The Tonight Show a ai nan tumin beatboxer thalu tukani ti alan tirani beatbox thiam ho khachu komena inron lan nge ngai ni hi Margot Robbie hian Birds of Prey a Harley Quinn part ne so takina changani kha ano panlai chuan circus po atin sa ve chin le a mase tuna chuan a secret talent ve thung chu tatu chutani a roommate pakhat tatu a chut saka changin atui chana tatu gan lehin adu apiang tatu a chut sak china kumsang ni som pasari Graham Norton showa khan athiam zia fianan production staff pakhata chut sak nge a tatu za chuang lai mi a chut sak to ani hei hi chu asial ka titat Emma Stone hian kumsang ni pasari a comedy film Superbad atangin miril ru anne chana heta chang hian amel chatak mai le a onol takawangin mi tam tak ngai na drona ron le tani mi in anjin lo dan takin a secret talent chu Vanity Fair secret talent theater stage a phawlangin bogostik chuan ne so em mai hi along ni tlat chunia Nicole Kidman po hi actress chatakani ti chu kan shevek ome kan shan lo lam tak tur chu he Australian actress pianna dik tak Honolulu Hawaii ani dai thung hi ni a secret talent ve thung chu Vanity Fair video changina chiang le a he actress mel chale no tak mai hian rannung khaw englung emoni ten mi lavin ei theiani chu hei hi chu avarap om ve en po she om zo ke a ti chin chi mi alawani hi ka shokati za ole ahlim omin a ha thak ang reng boxi tu Thiamthil ber hi nge dang lamiti ber ilo ti ve chin hlom rengem comment lama hian soi ho phot mai ti ang ahlim om ru riau mai chuan khongai Milarte news hi subscribe thengi lo sham la next video a kanin mule donya